Awle tunah hianin ah tum loh deuhin tunah hian video ka record a outer deck ah ka awm a tunah hian dinner operation a kal mek a mahse kei hi ka awl ta em em a ni chumi khuan helai section ah outer deck ah hian an an awm hrih loh avangin ngaihtuahna ka nei deuh thut a zawhna te chhan pahin ah kei hi he hotel ah hian ka thawk rei tawh dawn lo em em a tunah hianin ni tam ka nei tawh lo a ni chu maw ka banna ka theh lut tawh a notice period ah ka awm a. Ka last day ka nghak mek a ni chuan chuti rual chuanin ah hun remchang laiin zawhna pakhat ka hriat reng pakhat kan chhang lawk ang a chu chu hotel ah hian kaisan a har em tih hi a nia chuan chu chu ah aw leh ai pawn a chhan thei ang a umm kha kha chu chhanna tam tak a awm thei ang a kha vang khan sawi zau tur tam tak a awm avang khan chu chu ka rawn sawi dawn a ni chu maw. Tah chuanin hotel hi a inang lo a, hotel chi hrang hrang a awm a ni chu India ram ringawt ah pawh hian hotel chi hrang hrang a awm a tichuanin a thenah chuan kaisan a awl han ti mai ila hei kaisan mai theih ve te a ni a a thenah erawh chuan kaisan te har em em a ni chu tin engkim hi ka hre vek bik lo va ih hei hotel pakhat chauh a tia hotel property pakhat chiah thawk kan la ni vang hian thil dang kan hre zau lo a ni chu chuvang chuan kan hriat chin ang ang te bak ka sawi dawn lo a. Hre zawk tam tak te pawh in awm a nih chuanin comment section lamah te pawh lo sawi ve duh khan kan ngen che va tichuanin keimahni hotel ang bik JW Marriott bik hi sawi ta ilang Griffin te hi dik em an lo sawi leng e ih JW Marriott bikah hianin ah tuna kalphungah chuanin Associate kan nih atanga kum khat hnuah hianin khatiang executive lak thar hi kum tin vawi khat a awm thin a, chutah chuan kum khat kan lo thawk tling tawh a nih chuan kan apply ve thei a nih chu tah chuan. Tichuanin music hi awm deuh anga tih tawp thei lo a, min lo hrethiam ula ka tawng hi hre thei tho tur a ngai ila kinah ka check anga hriat theih tho a nih chuanin ka rawn dah anga hriat theih a nih vak loh chuanin kan dah lo mai ang a, tichuanin. Kum khat kan lo thawk tling tawh a nih chuan khami hunah khan exam kan pe ve thei a, exam kan pe a, umm exam kan hmachhawnah khan exam pawh chu har lutuk a ni chuang lo a, inzir ve deuh ania senior te zawhna te an zawt a tikhanin thil har lutuk a ni lo va, tichuanin ah khatan tlin chuanin ih EDP an ti a Executive Development Programme kha a awm chho ta a, training te an pe a thil chi hrang hrang PPT te emaw ah khatiang kha an han nei a hotute nen khatiang an tih chho hnuah khanin ah promotion kha an hmu chho thin a ni chu thenkhatah ve thung erawh chuan a har sa ve deuh hlek a umm hei a then chu a indawt executive keimahni hi chu hei ah associate zawh hian executive a awm ta a ni chu mahse langin property thenkhatah chuanin Associate zawh hian executive te a awm ve nghal lo ni ten ka hre deuh hlek a hei neuh neuh te kha a awm ve leh a ni chu tichuan hemi chungchang kaisan lampang chungchangah hianin Marriott hi chu a tha reuh lutuk a ih kaisan te hei kaisan duh mi khatiang ang chi nih kha chuanin ah a tha a mahse keini hi chu hei hei thawh reng tum kan lo nih lohna avang hianin kan ngaihsak lutuk lo a keini pawh hi kan duh chuan kan apply ve thei tawh a ni chu maw kum khat. Tlai tam kan lo thawh tawh avangin tichuan thenkhat te chuan an apply tho va, tunah pawh hianin kan thawh tirh a kan thawhpui tam tak te hi tunah hian promotion an hmu mek a, executive te an ni tawh a nih chu. Tichuanin hrim hrimin eh khawi hotel ah pawh ni se kaisan chu a thil awl lutuk chu a ni lo kan ti thei ang a, ih a chhan chu tum ve deuh a ngai ang a, kan tum ve deuh a enge ih eng emaw thiam ve deuh te pawh a ngai dawn nih chu duh duh chuan a kaisang ngawt thei lo a ih a awm ber pawl a ni ang chu tuna ka sawi ang hi kaisan ah property hotel property ah chuan keimahni hotel property ang hi kaisan awl ber a ni ka ring a chu kum khat thawh tling tawh hnuah an apply ang a chu pawh an la vek chuang lo a ni chu umm awle sawi zawm leh ila nichin khan a lak rawl tuk a midang an lo kal a video tih tawp ngei ngei a ngai a kan sawi ang khanin ah. Kum khat keimahni Marriott property reng rengah chuanin kum khat a hri hri danga kan thawh tawh hnuah executive lak hun a awm khan kan apply ve thei a form kan theh lut anga tah chuanin kan inziah thin ve anih kha chuan tikhanin program kha a awm chho anga an ti chho zel anga tawpah tling an hriat chuan hotute khan promotion an pe dawn ni hemi promotion kal hun chhung hi thla thum thla li vel te pawh a awh ve thin tho anih chu. Tichuan hmun dangah chuan a neuh neuh hi a awm chho ve thin a, Oberoi tih ang reng velah te hian kaisan a har em em a an ti thin a, ka hre chiang chiah lo va, kan la thawh loh avangin maw. Tichuanin a dang kaisan awl ber pawl chu a nih kan ring deuh a Maroi hi mi dang pawh an lo awm a nih chuanin thu hran ni sela, khang kha keima hriat chin tawk a ni a. Ih mahse kaisan pawh hi lehlamah chuanin hotel a thawh reng tum tan loh chuan awi executive te hi an thawk hah em em a nih chu aw an working hours a thui si a an mawhphurhna te pawh a sang a mahse ih hotel a tui mi nia thawh reng kan duh chuanin a tha lutuk a ih mizo te tan pawh theihpa tawp a thawh a ei lo thil ih thiam chho zel kan tum hrim hrim a nih chuanin thil harsa lutuk chu a ni hran lo ih kan englo chuan mahse ih neh neh a hei han kaisa tawp thei chu a ni chuang lo tihna a ni deuh ber mai chu maw chuan hlawh te pawh an sang deuh vang a ih kha kha kaisa dan awmzia chu ni tin associate kan nih lai hian keimahni property bik ah hian hlawh san hi an sawi thin a ah fresher leh keimahni ang hlawh hi umm tian. Keimahni tawp hi chu kan hlawh hi a pung chak lo em em a ni chu hlawh hi a changin chhe te hian an pung ve an ti thin a mahse a pung maw em em a ni chu freshers kan nih lai nen hian a la danglam tam lutuk lo a ni chu ah mahse kum khat experience kan nei tawh hnua hmun danga kan insawn leh hianin ah kum khat experience kan lo nei tawh na avang khan hlawh chu a sang leh dawn ah a sang leh dawn han ti mai ila freshers kan nih lai ai khan kan hlawh kha a sang ve leh thei tawh tih a ni bawk a. Kha kha zawng kha ka sawi thei ni se khat ni chin kha ka hriat chin ni se zawhna dang te pawh tian lo zan chhan zeuh zeuh hi ka tum dawn nia in ngaihthlak peih zawng leh in en duh zawng a nih chuanin tichuan ahh video ti tawp hmain kan outer deck hi tlem a zawng kan ti lang reng reng a hei hi outer deck bar a nia saw a chhung lam saw restaurant a nia tichuan hengah hianin table a awm a tumah an thu hrih lo a ni tunah hian. Tichuan he lamah hian a awm bawk a outer deck ah hian cover sawmli mi sawmli vel lai sawmli atanga sawmnga an leng a ni tichuan ahh he lam hi hotel building chiang deuh zawkin kan ti lang khi khi hotel building a ni a helai a chung lawkah hianin ah swimming pool a awm bawk a saw lam saw restaurant a chhung lampang a ni a tin heng lai hi heng hi a awm bawk a bonsai nalh deuh mai lian si a awm a ni sang tha khawp a helai hian dawhkan lian deuh hlek a awm bawk a hei bar kan tih tawh kha tichuan helai hi hei pahnih kan nei a bonsai hi hei a nalh zawk ka tia kei chu a buk dan hi nalh emaw tih hi ni se chuan kan video kan tawp ang a video lo en te in zavaiin. Ahh zavaiin mang tha vek ule muttuiin hman nuam kan inhmu leh theuh dawn nia.